dek sa chu a thian te pahnih nen chuan an lo in khom le to a azi chuan in an project ti dun chu arem ti to thu le a zuna a wai tir ngei don thua soi mi pa chu ni sela duk chur khopa hne ka chak zia te chu a soi boka chu ta an thian pa pakhat chuan nang chu ninga tila azi chu ka mu ange nge yang han ngei tua ma te tu thlol vin hlau kan thlauti na anirunga to na lom le ama in alo ti char char the ni phei chuan kanol thek mai do na tina suya chuta dek sa chuan in engma ti velawani ti teacher ten sia se thil poizok a thlen thei thu chuan alo hnial ve thung an thian pa pakhat le chuan in aziril rulak pen na tura an thil ruak mana siam chu a that fakarin lo thu le azi te level le dek sa thlen chin chu a in dan hlei thu chu a shila an thian pakhat le chuan chu tianga halo soi hnom pui lo tura ti in ani chuan thei na engki manaya a paswa dik tak shiat mei chaw angai to thu chuan alo tui hni ve zau bokani in lam chu ron lang le in misai le dek chate chu an lo in video call le to a ti sang zonga an ti theilo chung po in video call mang chuan an ti sa chak na te chu anin kai tho sak le rama chu ta dek sa chuan in aswang to na chuan azizo kha amit thla ta dei mai ani chuan a do kan hnuai tang chuan ama chu ron zo chawin du tho tak chuan anin chu e kha ta ni library chunga chuan dex le azi te chu an lo lang le in topic man tur te chu an lo soi meka chu ti lai chuan azi chu alo mut thlop lopa dex sa chuan in an project tura chuan thei top chu in adu thu sam le an zia dan tur vel ruak man na siam lai chuan azi chu aron ena alo mut thu de ani ti a hriat chuan soiber tur po a hrelavani azi mut thlotar mit vo lai chu lak thlak sakin a hmuya chuan a mu azewa ma se azi chuan alo du haulo a beng ngal throi mai ani under me exam ne nun bera chuan azi chu top 1 alani thu chu zirtir tu chuan nano pangte ma chuan alo soi le a dex ero alungoi hmelem lo khop mai school cho lai chuan dex chuan ngai dam dil nan azi chu ei tur hi ape a angai dam thei nge bei sei thu a sei bok chuta dex chuan in anin rem hnu chuan azi chu anin lama an project tur khoidun puya tan chuan a som ta a school an ban hnu chuan azi chuan dex chu anin lama chuan zui hove bok anin le avel chu azi chuan a thlir kwal vela an research nei tur te chu an boi pui chhozel bok chuta dek sa chuan in engwanga kumtluan mai azir lai chuan in sorbing em zel nge ani azota azi chuan kumtluana school top 1 ani nge yangai chan chu scholarship a hmuna tura ta na poimo em wanga ni thuina changa ama kan misai ne na library chunga an thil ti kha dek sa chuan in alo hmule hmulo azi hne na chuan azota a hmuti a hria thwa wang chuan a hmu na mati le ti lo azot zui bok chuta azi in dexa bentuma abana phar chuan dexa chuan lodangin a fob zui nga mi a azi chu in la shangin dexa chu a beng le phota ma se a ngonga chuan vakwai phein a ma zok chuan a fob let ve ta mi a an pani chuan in fob le wangin azi zok chu ain la shang thoya a ho zui nga lani akhuma azi amut fel hnu chuan dexa sakruang moi le inzom fu tak te chu suang to in ma ni ain ti hlim chopa atuka chuan dexa thian pahnih te chuan an phone a hian puiting lom hi an lo en duna dexa chuan in hnunglam atang ron bara khain eng thil nge an lo en ti chu aron zot a hnuah chuan an phone lo en chu sakin video chu a en ngala chu an video na mi chu tunge ani chu in shadon lu tukama se kan soi ngal ri don lovani in lama chuan dexa chuan in misai chu phone in avin na sa hle maya eng ang in soi fi anama angai shan pa lo thu soin anin kar chu atop thu a soi ngal bok deksa chu amuta diklo ta veka azi po chuan Lehkhathiamin an project chu atuk lamati atan an khek jok mai donem ni tina suya azi chuan a lekhabu chu laptop azi chuan a lekhabu le laptop vel chu khup fela kalmaya tumlai chuan deksa chuan in relote tal om veri tur chuan atia chuti angin ta ngoi ngoi awang chuan azi po chuan deksa chu khongai ve devin a thu thavele ta a azi chuan deksa hnena chuan ti hiana zot dex misa hi ibial nu ani ti chu ka shetha wama se ani hi hmangai tak tak ematia deksa chuanin hmangai lo ni la hetiang khophian alaka ka thinrim donem ni tina chang azi chuan atur ve renga moti in ina moi tianga I thinlung tak po hi analo mai the sin tina soili a chuta azi chuan ani ang mai chenaran ve main nang ang tlangwal mel thale pian thiam hleitling boxi ro thil la nei lian le zel chubaka fingtel le Lehkhathiam zui midang laka alo ler san du chiania ke po hei wang tak riang ko pui nei ngai lo kani ka phutok om mi kong eng ki makarwal pui tur hi kala tong lawani
chu wang chuan nang hian ani ai mei tha jok imil pui engkima pai zon pui thei tur hi imamu ani ti pa chuan kuai nokin deksa chu a fop ngala an thil ti zel tur chu angai ruat thiam te ngai to azuya ta ni se atu ka chuan deksa le azi te chu library a hian lekha bu an lo chiar dun le meka ma se ani na taka ero chuan an ril ruwa reng lekha bu chu alang mol lo an che ve chu en kwalin mi anom lo ta mo ti an kut ve chuan noilam onin anin zen sakton ve a an hanin kop chhota chu zong te tui thlum mu an soyang mai chuan an ti sa chakna chu arem changa pianga chuan anin shik thak ton sakta zela deksala chuan a speed la chu an beirang thei em khop le ngala engtia om thei nge mishinga ti mai tura moi ani deksa chu azizuna chuan awai hne ta hle a amu hi lai ta chu a thlir le veng thin tu kha chu misai chu thaveng zet mai hian lo le to thu soi pa chuan deksa te in chunga chuan ron chuang kai ngala deksa chu awa bo ngal tet mai atan chuan engkim chu a in pe vek to thu hi a shila a thuam hno chu a hlip zui ngal ma se deksa chu a ma ang to lo misai chu the thalin anin kar chu an zo fel to thu a soya sin dang ron nangin school restroom a chuan azi chu dar thlang ma hian alo in en meka misai chu aron lut ve ngal misai chuan azi hnena chuan deksan adin hun alu lan chu a hlau me alo em ni tina zota ma se azi chuan din hun sanga ding turin thei to pa chu a phua lom tina lo chang mai misai chuan a theina awanga tling nge nang hi ilo tol thumai mai jok ni baka deksa thian ten nang ma anin choina hi she du em idin hun lu alan le ngai zon dera che ani tina shila chuta eng thu emo sei zelin anin challenge thona azi chuan dex hi nang ai ka phu jok na chu she du em tia zo chuan misai chuan o tina lo changa azi chuan misai chu mi pa in mei chi asong bolang chuan ati sakta a misai a phurlai tak chuan azi chuan a chu san ta de ani zana chuan dex le azi te chu project ti in an lo om dun le mek to a azi chuan misai na asoi a thian tenen ama chuan in choina thil an lo nei reng em ti chu adik le dik lawa zota chuta chang tur ati chuan dexa chuan in thiam lo mel takin a man tangkai thu mai chawa soya a thu sia chuan azi chu aril rutin na hle in dexa chu a beng soka a chua san zui ngalani in lama chuan azi chu a chung terwal chuan zanria po ei pe lovin ril runa tak mai chuan oma a in ti in aril ru chu ana tak zet lela mala dexa chuan azi hne na text message a thon tur chu alo ziak ve mek boka hetiangin azi ka fak tak zet che ani a chan chu nang hian hring nun hi she chianga mani in hmangai dan shi a chuan chumi awang tak chuan midang te hmangai dan po ishiat tel pha bok ke chuan kanu le pa te ta na hlotlina chan chawi ka shiat om chhun ani a an tan hlotling talovila anni hian min hmangai reng thengem kanuna hian midang te la ka tanga hmangai na don hi kalatem ve chin ngai lawa chumi awang chuan midang te hmangai dan po ka shathiam ve lo khati lai ke hian ka hmangai chenge ka hmangar ngo chatia zona min zo lai khan chan dan tur kha ka shelo tak taka ilaka karil ruput mang hi hmangai na ani chi ange ni chi alo ti chiang lo chunga ka hmangai che ani ti kha hlan che ka thei box si lo ka mela dot ka soya ni ti shiata wanga ti sual ni ka la box si chu tiang chu lo ni se inat ka phal lawa chu wang chuan keimin hlata om hi itan chuna thazok nge yang chu tianga ka ti chan chu kai hian kalo man tangkai wang chau che ani sia ti in thona tuma sin dang lo langin zirtir tu chuan dex le azi te research nei le an project a chuan hne tu an ni thu asoya alom pui thu asoi tel bok ma se athiam ber chau school thalu tura ti le scholarship mutur chuan hne tu pakhat chau anom thei tur thu chu asoi boka dex le azi te chu anin mel dun chau to a azi chuak masa in dexa chuan aron zui ngai dam dira du thu chu asuya ma se azi chuanin athiam lo na po aum ve tho thu shilin mishing te chu kan ti sola tanga inzir chop zel turan ni ziale until ton te chu tluk hlen tir tu ni lawa malam pan na tura infuina tura ta na man thiam zir chu mi fing le mi puitling te ti tur zo kan yelom tina soya sinto bera chuan azile dexa te chu lo graduate ve in andu na bera chuan zirna an chun zom thei don ta chu po full scholarship mu ve chung le ngalin azi chuan dexa chu lom puina thu a shila lom thu a shil bok azara thil jir chu atam takanei thu le ma ni ain shiat chian le zola tura kong a hon sakawangin
chu tiang bokin dek sapuin azi hnena chuan ama awanga hringnin omzia a hriat thiam pha thua soya an pahnih chuan van neina in hlan tunin an in chibaya ti chuan Philippines movie top 1 ti chu alo top ta ni